ole clear tu du takte chibai le vek ule voin hi march ni somni paruk sa ni somni panga ni lai ni ani ei voin tlai lam pangkhan ai zo kha pui Bawhlawh paihna hmunpui Tuirial airfield ami akang chiam maya he kan mei chua chan hi engtin nge aron chua dan po kan hrilem lowa he kan me hian intipal le hliam te an omem ti po kan hrilowa poi tak zet ani mei akang na se em maya elai vela lo om te po an buai hle ti alang ani nakina video te kan thliranga al du khop maya chuan naktuk lama te po veng then khata te chuan Bawhlawh pai motor akal don lo ni te pon kan ria mi tam takin engwan nge Bawhlawh pai motor alo kal lo ti te po kan lo soi theya khan hei Bawhlawh pai zia sang chi ani lo ani engtin nge fire motor te pon an thel mai thei do nem ti te he video atang phei chuan al na se mem maya han thel mai po har mela hei khuaro don chu maya mei zel bung te le khatiang te pai film khurangai hle ani tuna kan hmu tur po hi kan en tur po hi ramdang che vel te kang kai im ti te po kan hrelowa helai Bawhlawh paihna hmun ruam chau hi kang nge ni nakina te po naktuk lama te po arem chuan kan lakal turangai la tuna kan video nei toy te hi kan han phowanga mi puiten kan mei hian arap thak zia le hlom zia te kan hredon ni kan mei hi atop tak mewa engkim mai hi kang fai vek zela tuna kan thlir tur hi ero hi chu Bawhlawh paihna khur kang kha ni arap thak ngin khop mai kan sei tong khan kan hre lutuk lowa kan chan te le helai chan chin te kan hre lutuk lowa mi tam takin naktuk lama te Bawhlawh pai alo kal don Bawhlawh pai motor te alo kal lo hlom mai theya khang te pokan Tuirial airfield ai zo kho pui Bawhlawh paihna hmunpui kang chiam mai voin tlai khan ti kha kan han pho ve lok do ni ole video te nang Patri pe kan lo sen lo man heng lai bathar an da te khi an seng hoi du lo ti ka van do karin ka ko ai khi ta kas kat tu tir to an op to lai chu khi ta sang kat ti su ti lo sa ta lo be ko da ngam do lo na pi ha hey lan da ro ai ge ti ka da không ai có tao về tóc này mới ông vẫn ông là cái co sana kalau kita